Nangma khawvel bungngana, i khawvel mawhphurhna, mi hrang reng kan awm lo. Nupa tuak khat hian buhfai hi bawmah an khung tha dun mawlh mawlh a, bang awng atangin sazu chim awm te reuh te pakhat hian a lo bih thla kar a. A tui leh pek ang chu aw a ti rilru a, bawma an khung fel hnu chuan Chu mite nupa chuan an inah chuan thir thang an kam zui a, sazu pawh chuan a lo la en kar a. Chu mite nupa an liam hnu chuan sazu thang an kam nia, sazu thang an kam tiin lungawi lo zetin a phun mawlh mawlh a. A au ri chu ar hian a lo hria a, Pu a, i tan chuan he hmun hi thlan mual zuk ni reng a, mahse kei chuan chutiang ka hlau ve lo ve, a lo ti a. Sazu chuan an piah a vawk chu a va pan a, He inah hian thir thang a awm a nia, a va ti leh a. Chu vawk chuan pawi ti hmel tak hian a va pawi ve, mahse pu a, tawngtaina mai lo chu i tan tih theih ka nei lo, ka tawngtaina ka lo dil sak ang che, a lo ti dam diai a. Sazu chu bawngpui bulah a va tlan leh a, He inah hian thir thang an kam a nia, a va ti leh a. Bawngpui chuan khai aw, mahse, ka inham buai ve na tur chi a nih loh chu a lo tihsan ve leh mai a. Sazu chu lunghnur takin a in lamah a haw ta hna hna a, lo neitu pan thir thang a kam kher kher chu a ngaithiam thei lo va, a tan chuan chu hmun chu thlan mual mai a nih avangin kaikuna lu dawm lo thei lo niin a inhria a. Chumi zan chuan thir thang chu a per ri ta khauh mai. Lo neitu nu zawk chu a lo tho tham tham a, an thangkam chu an en a, rul hi a lo tang ngual ngual mai a, a mei lamah thang chuan a chep a lo ni. A thim bawk nen rul chu a hmu mai si lo va, lo neitu nu chu rul chuan a chuk ta a, rang mangkhengin damdawi inah an tlan a, an lo kir leh pawh chuan nu ber chu khawsikin a lum ta reng a, An pa chuan ar talin a tui hang te a intir a, ar tui te pawh an inhip tir na chungin a nupui chu a dam hlei thei tlat lo. Thenawm khawveng an lo chuang kai nak nak a. Vawk te an han talh a, vawksa pawh chu a dampui chuang lo. Rul chuk tuar lovin a thi ta nge nge a. A vuinaah chuan khawmi te an tel kim hle. An tih danin lo neihtupa chuan bawng a talh a, a nupui suntute nen chuan ruai an ṭheh mup mup a. Chung zawng zawng chu sazu chuan bang awng aṭangin a lo thlir ve reng a, thirthang kam thu a hrilh ho, ar, vawk leh bawngte chu an thi zo ta. Tuin emaw harsatna an tawh hian keimahni harsatna ni ve lo ang hrimin kan ngaihthah fo ṭhin. Mahse, tu emawin vau a tawh chuan kan vai atan a hlauhawm tih hi hriat reng a tha khawp mai. He khawvela zinkawng kan zawh ho chhung hian tumah mihrang kan awm lova, midangte hi kan venpuiin kan tawrhpuiin kan chawk phur reng tur lo ni. That chhuahna dik. Kawngpuiah hmelhriat loh pakhat nen hian kan insu thawi thuak mai a, min ngaidam rawh tiin ngaihdam ka dil chul a, ani pawh chuan keimah zawk hi alawm ka lo en miah lo che a, a ti ve a, hmelhriat loh satliah mai nena kan inpelh pawn that kan chhuah der hle zel a, kan inhmu a, kan inthen zui leh mai chu a ni a, mahse in lama Kan milung duh te lakah kan chet dan erawh hi chu a dang thin mang e. Tlai khat chu eirawng ka bawl lai hian ka fanu hi ka bulah a lo phi ve cheng mai a. Ka kham lutuk chuan kan nam thu hnawk mai a. Cheng chung mai, thlawk bo vat mai teh, ka ti tuar a. Ka fanu chu a chhuak hna hna a, a rilru chu a na hle ang tih ka hria. Ka fanu a chhuah hnu chuan ka rilru a hrehawm kher mai. Zana ka han mu chu Ka inngaihtuah ta chiam chiam a, hmelhriat loh lakah mah that ka chhuah a, ka fanu lakah chuan engati nge ngaihdam dilna tawngkam chhe te tal pawh ka chhuah loh chu le? A tuk zinga kan tho chu choka ah hian pangpar rawng chi hrang hrang, a sen, a eng leh a pawl te hi a lo let bal mai a, a ngaihna ka hre lo kher mai. Mahse, chung pangpar chu tu rawng duh bik te nge a nih ka hria. Ka en tlawk tlawk a. Ka mittui a tla ta hial a, ka fanu khum lamah chuan ka phei a, ka fanu chu ngawi rengin a khumah chuan a lo mu a, a bulah chuan ṭhingṭhiin, Bawihte, tho tawh rawh le, Choka a pangpar te saw nangma dah em ni? tiin ka zawt a, a nui sei a, Nu, thingkungah a hrangin an lo par hlawm a, nangmah ang maia duhawm vek an niin ka hria a, ka lawhsak che a ni. A pawl pheisa chu in inhmeh bik asin, a ti zawi sap a. Ka mittui chu sum ka tum nangin ka insum thei lo. Bawihte, nimin tlaia ka tihnat che avang khan min ngaidam rawh aw, ka ti a. Ka inhru mawlh mawlh a, ka fanu chuan ka kut a la a. Nu, a pawi hleinem, ka hmangaih reng tho che alawm, a han ti leh takah chuan Tap pur chung hian, Bawihte, ka hmangaih che, ka ti a. Naktukah enge lo thleng dawn kan hre lo. Hnathawh leh nun hi chu a inang thei lo. Hna chu vawiin ami pawh naktukah a thlak danglam leh vek thei a, mahse, chhungkaw nun erawh chu chutiang a ni ve si lo. Khawvela hna tha ber leh ropui ber chu kan chenpui chhungte laka kan thil tih hi a ni. Lung, Tiau lung leh vaivut. Philosophy zirtirtu hian a zirlaite hmaah bawm pakhat lung dahna hi a lek va va a, lung a dahna bawm chu a khah leh khah loh an zawt a, zirlaite chuan a khah thuin an chhang a. Zirtirtu chuan tiau lung dahna bawm a lek chhuak leh a, lung dahna bawmah chuan an chhung thla a, a thing nawk nawk a, lung karah tiau lung chu a tla a, bawm chu a khah leh khah loh an zawt leh a, zirlaite chuan a khah thu bawkin an chhang leh a, zirtirtu chuan vaivut bawm an lek leh a, lung bawmah chuan an chhung thla leh a, vaivut chuan lung lo awm sa pawh a khuh bo ta vek mai, bawm chu a khah leh khah loh an zawt leh a, a hma ang bawkin zirlaite chuan a khah thu bawkin an chhang leh a, tikha chuan a ti a, zirtirtu chuan, He lungbawm hi in nun angah lo hmeh bel phawt ula, in nunah hian lung chu a pawimawh a ni, chu lung chu in chhungte, in ngaihzawngte, in hriselna te, in fate an ni a, lung pakhat a bo chuan lung dangin a thlak thei lo ang bawkin In mi ngaihhlut te chu tu dang mahin an thlak thei lo a ni. Tiau vut a awm leh a, a dang ta deuh a, chu chu i hna, i in, i car entirna a ni, a han ti leh a. Chutah vaivut chu kan sawi loh thil zawng zawng te kha a ni, eng thil ropui mah a kawk lo, a ti a. Bawmah hian vaivut awm hmasa ber sela chuan lung leh tiau lung dah ve na tur awm lovin a khat nghal vek ang. Tiin chuta tang chuan in nun theuh kha ngaihtuah rawh u a tih zawm a. Nangmah chauh in ngaihtuah a i hun leh tha i seng a nih chuan eng thil ropui mah i thawk lo. I nuna mi pawimawh leh thil pawimawh dang tan awmzia i nei ve lo. Hlim tur chuan midang tan hmun kian la, i fate pawh infiampui rawh. I ngaihzawng pawh lampui mai rawh. Englai pawhin hnathawh hun te Intihfai hun te chu a awm. A dang dang pawh lungbawm kha ngai pawimawh hmasa ber la, chu chu nun tak a ni. A dang erawh chu a behbawm vaivut mai chu. Thian tha chu. Khawvel indopui pakhatna lai khan sipai pakhat chu trench pawnah ralin an sai tlu a. Chutih lai chuan silai mu a thlawk ving fua fua reng a. Chu sipai an kah thluk chu a thianpa chuan bawihsawm lova en liam mai a thei ta ngang lova, an hotupa Lieutenant hnenah chuan a thianpa chu trench khura lak luh a dil ta chawt mai a ni. An hotupa chuan, I duh chuan i kal thei ang, mahse, hetiang karah chuan nunna thap a tih chi hauh loh. I thianpa chu a thi tawh ngei ang a, nang pawn i thih phah ngei ang, a lo ti a. Mahse, chu sipai chuan an hotupa thusawi chu a pawisa lo. Indona karah silai mu thlawk fua fua pawh chu a pawisa lo. Trench pawna a thianpa tlukna lamah chuan a va tlan chhuak a, a darah kuahin trench khurah chuan a tluk luhpui ta. An hotupa chuan Thil tih chi a ni lo ka ti a ni lawm ni? I thianpa hi hei a thi tawh a, nang pawn hliam i va tawrh phah a, tiin a vin tuar a. Chu sipai chuan, Mahse ka pu, ka inchhir hauh lo asin, a ti mai a. An pu chuan, Ka inchhir lo a, i thianpa hi a thi tawh tho a ni lawm ni? a ti kha kha mai a. Chu sipai erawh chuan, Inchhir lo ve ka pu, ka va bawihsawm khan Ka thiana hian, Jim, Min rawn bawihsawm ang tih ka ring reng a ni, a lo ti asin, a ti a. Hringnun zin kawng tunge ka nih? Ka inphawrh fai leuh loh chuan min hriat chian tumin tute pawh hian bei mah se min hre dawn lo reng reng. Ka chanchin chu an hriat dan danin an lo hria pawh a ni thei e. Ka hming chu Angelina Bird a ni. Eng ang mihring nih nge ka tum? Tu emaw nih hi ka tum chu a ni. Ka suangtuah dan chuan tuipui ral a zin a, thingtlang naupang enkawl te, nungcha te tana beih te, thawmhnaw design te, chanchin bukawma lan te, ka tum hlen thei tura chhel taka ka beih dan chanchin sawi te ka chak a. Doctor zai lam ti mi te pawh ka ni thei, ka duh ber chu hlawhtlin a ni. Tunah enge ka nih? Tih tawh chu hlen ngei tum mi ka ni a, hna pawh hi thawh tan ni atanga zir tawp ni thlengin zing dar riat atangin tlai dar nga thleng ka thawk thin. Ka hna hi thawh nuam ka ti a, ka duhthusam hna ka thawk a ni. Eng ang mihring nge ka nih? Nuvang tlang ve tak ka ni a, puipunna lamah pawh tei nuam Ti ve chi tak ka ni. Kum 21 chhung zu ruih, lungngaih, sex, ruihhlo leh thil dangah tawnhriat ka nei ve zel zul a, thil reng reng hi chhan neiin a lo thleng thin tih ring bur mai mi ka ni. Kan duhthlan kawng ngei kan zawh a, chu kawng chuan kan nun pawh a khalh thinin ka ring a ni. Nun hi zin kawng ang a ni a, thil chi hrang hrang kan hmuhin kan tawng a, Kan chet sual deuh leh kan tlu a, mahse kan tho va, kan kal leh mai thin. Chumi a zarah chuan a lehpeka chet dan tur pawh kan hriatthiam phah thin a nih hi. He zin kawnga ka vah vel mek lai hian ngaihtuah dan tha lo deuh deuh te pawh ka nei thin a, a eng lam zawnga hawi luih ṭalh ṭalh pawh ka tum ngun khawp mai. Ka nuna thil lo thleng te chu ka duh vek kher em? A teuh lo, mahse a lo thleng miau si. Chhan eng emaw avangin a lo thleng thin. A chang chuan vanduaina tuipuiah pil ta ruai ruai hian ka inhre thin a. Mahse vanneihna tawng baw thei turin ka hmalam hun lo duan ve ang ang te chu tihlawhtling turin sak tak chung pawn ka ke ka pen ve tau tau thin. Mi chak ka ni em? Ka ni chuang hauh lo. Mite pawh hi an chak tawk vek lovang. Mi zawng zawng hian harsatna kan tawk vek a ni. A thim zawnga thlir thintu nih phei chu vanduai thlak tak a ni. Mahse, nun hian eng hlimna nge min la pek dawn tih thlir chunga hma lama ke pen hi kan tih mai zel tura chu a ni si. A thim zawnga thlir thin tlat mite hi ka ti thei vak lo. Engvang? Chhuan lam siama tun hun ni lova thil kal tawh lam en tlat mite hi ka ngaihtheih loh zawng tak an ni. Mihring hian harsatna tawk thin lo ila engtin nge kawng dik kan hriat thei ang ni? Harsatna chu vaikian tum lova kan thutpui reng chuan keimahni chu harsatna kan ni zawk. Kan chhungrilah chona thar kan nei anga ke pen turin kan tho tur a ni. Mi nun tluang ka ni em? Teuh lo. Chutiang nun chu ka duh hlek lo. Mahse, mahni leh mahni nihna loh khawpa ka chet tawh chinah erawh chuan mi pangngai ni leh a har tawh khawp mai. Chutiang hunah chuan kan tawn ang apiang ze nei mihring kan ni tawh mai thin. Hlimna chu enge a nih chiah? A hnu lehah eng thil nge lo thleng dawn tih hi tute mah hian kan hre hlek lo. Mi thenkhat chu ka bulah an rawn kal a, min han ti ti pui a. Engtia hetiang nun zangkhai hi nei tlat nge ka nih min zawt fo va, chutiang tur chuan engtia awm tur nge tih lam lam te hi min zawt thin. Kan nun dan tur hi kan hre lawk lo va, sawi theih a ni ngawt lo. Nun chu nitina zir thar zel a ngai a, kan thil tawn ang zia zelin nun khawchhuah kan zir mai tur a ni. Mi thenkhatin a an harsatna te an rawn leh burh thin che tih ka hriat hian ka huat zawng tak a ni. Engtia chutianga ti ngam chu nge maw an nih le? Chu chuan an harsatna chhut kian kawngah a pui reng em ni? Harsatna eng emaw i nei tih hrilh nawn fo che hi an tum a ni ber maiin ka hria. An chhut lo mai pawh a, anmahnina An sutkian theih thil chu tlanchhiat sanin harsatna sawiin an nileng satliah lek a ni. Kei ka ngaihdanah chuan mi tu emaw hnena ka harsatna ka hrilh a nih chuan ka hrilhate chu an harsatna tanpui theih dan dap ka duh vang a ni ang. Ka pui thei lo a nih chuan harsatna chungchang hi ka sawipui fo a tul lo. Ka ngaihdan chu a chang fal fal deuh em aw? A lo ni mai thei e, mahse mi tanpui theitu nih hi ka duh a, mite harsatna lo ngaihthlak saka puih an ngaihna a lo puih hi ka thupui chu a ni. Awle, khati chin kha ni leh phawt sela, bungrukna min lo ngaihthlak sak leh zel turin ka han sawm cheu a, min lo like sak a, min lo share sak zel turin ka han sawm nghal bawk a che u.